Kumsang khadzakwa somkwa pasari December ni ruk chuhnulamania papakhat I recharge le achiante pathum chu uishwain silainen ramanwaka thasiklaya nia wangin kongpo chu vurin a khu war veka churam hnuaya chuan engthilemo a umtian hriata wangin an fim khurtlang hle a an vai chuan in ring rengin an omani engemaw chen an kalnu chuan bukte thato lem lo tak chu an thlenga he bukte hi Vladimir Morkov ata ani ti an hria a ani po hi sapel tu ni in chinshiat lawa abawna alarei lawa chu Yuri le achian teram chhuana chan po hi ania Vladimir hi an zong don ani mase abukte an thlen hian maktak main Yuri chuan hlaurukna anei tlata ama hi kumsomli pasari mi ni in ritchoi thin le sipai bang ani a sapel tu ani boka mipa ve takani mase Vladimir abukte chungan hanlu chuan thil engemaw rap thlak taka thleng ti hriatna aneya abungro nei ang chu alo dar nuaya a chenwal bok a khwai bute chu alo dar veka ponlama abuk zar po alo thler nuaya vura te chuan thisen nu ma ti hriat tak hi an mu teuh bok buk chungan hanlu don chuan kongkhara chuan thisin alo kai teuh boka a chunga lu chu an chak lo hlom hle lau veviang ma se Yuri chuan a hmashwai tu berani ti a in hria a lu hmasak chu amo phurna ani ti a hriata wangin kongkhar chu a silai chuan a han nor honga tukver ti vel eng lu na danga omlo awang chuan a chung chu alo thim hle maya a han hoi kwala mishing hmu tur anom lawa ma se bangle hmun tin mai chu alo rang nei nuaya bungra te chu alo chedar phengphunga thisen nu ma po chu an hule nwal mai mase he hian be seina chete siama Yuri chuan Vladimir chu ala damrin na aneya helai hmuna hian an hmulawani poin khoilai hmuna emo liamna tak tuarin a omani aring bukte chu chhuasanin ama le achianten vuran hanra le chia chuan arwalin thil pathum aron thlenga an uishwai chu beleu tuar chung hian avir vaka chumi rual chia chuan chaw a kan ron thlok chuak chiam boka munla ve taka chang chuan ramsa hlau om em shamri ni om tak ring em mai chu aron chuak bok aring boka ram hnuai chu a shamani deuh ber ninga liam ta khan he sapel tu chinshat lawa bauta Vladimir hi a ui pathum tenen an ramwaka saka tura hmulo wang chuan a silai puchungin beidong takin abuk lampan chuan an kirle hna a anupui la chungte hlata omin heram hnuaya hian saka tur zungin a kalwang wanga beidong a hole ngot mai chu a hre hle mase thuiwak lawan kalhnu chuan a hmazona a jong trai chan na chu a hmuwa a hmaloka chuan sangal hi le a lo let nguta a taksa chang chuan thisena chuak boka ala khuk deuh hlat awang chuan a thina ala rei lo ti a hriat theya tu ti hlum nge le terir chung chuan a hoi kwal vela engma hmu tak lawa chuan a chem la chuakin sangal sa chu a du to ka hlepa apumalak deuh ngon mai chu a in thiam che lawani sapel tudang saka thluk sa po alo ni reng theya ti in thiam sia lo chung chuan a me tok lek chu lep thla a me tur po anei to lo wangani chumi hnu chuan abu lampanin a hole nala abuka thlen chuan khwa thim ruai to asa honte a handa that fel chuan a uite chuan an zui to mi alo tia she chuak ve che a pona chuan a han chuaka pen thum vel han pen chuan ui pathum ramhnoi thim tak lam hoya loading wang te chu mu a uite chuan eng thil nge an en a mu ve theilo asi de chu la chuakin a uite en na zon chu a han chuna mase thingkung ti lo chu mu nei chuang lo a thei top chuan inti pachan shama duma mase a uite omdan chuan angai ti tha thei thlot lova thil lo oma hnai nia hriat na nei tlat bok a uite chu hruai lu a buk chunga tombo vat chu du a uite ka ureng pa chuan a buk lampan chuan a tol hnunga pahnih chuan an ron zui ve maya mase pakhat chu a cheson du ei lawa a thil huat dewa hmu ni om tak hian angur deuh chur bok Vladimir na kaumol lai chuan ram hnuai thim lama chuan a tlan vuta
aw vak vak ma se ron let na chang a shelo awi ba uri chu alla tual tuala ana tuar thom ni om tak su a she phawai vai boka chuta shamri ring em mai chu ram hnuaya chana khokri rum ruma Vladimir hlaulu tuk chuan a ui pahnih te chu a pot lut rok roka abu kong khar chu akal ngal maka awi chu chan du hle ma se thil hlau om tak a om ti a hriat awang chuan a che chhuak ngam lova she oma ti hle minute drei pawh liam ma chuan abuk pon maya chuan thom dang a shele a thing el bung ri ti velte ani nuk mai abang kwa chang chuan han bi dek deka pon lam chu thim viau ma se thim zinga ruang amak tak lian em mai che kwal chu a mu theya chu thil chuan a pona abuk te zar a chauka a swal sam mek ti a she thei a sahon kha azonga ang hle a he thil hi eng thil po chu lo ni se sangal ti hlum tu kha ani aringa a saruk la le turin a lokal ha ani theya asa chu la se kalbo nal nal se ati hle a ama chunga chuan chuan lo turin a du hle pon lama abu khi chauka atana ahmanania asada chat po chu thil chuan a mung nge ya ma se kalson tamai lo chuan a thu wang wanga Vladimir a omna lam chu a hoi wang wang mai Vladimir po chuan thoma siam ngam to che alawangin che changlo chuan a en ve wang wanga chu thil mak tak la chu a che son du mia bok si lo zana rei tak de nu chuan Vladimir po chu a chaw tong khong ve ta a shat lo hlan chuan tui takin a lo mu hil darkar rei lo te nuwa chuan a har le hlola khwa chu la thim veka pon lama han en le chuan thil mak tak kha a lo bo to a him to nia sha in a tho huai mai ma se akal bo to tak takem ti sha ta du awangin abuk pangkil tina bina tur kwa asiam chu a en kwal le phota a mulo zela atop na bera en po chuan engma ala mulo ma se akal son don lai tak chuan thil siam mak le rap tak chuan a bina kwa chu thok le khata aron su chora abu po chu a nging ve loi theiani chuta abina ko zona tak chuan ron ku hniamin mitmu eng hmul le rap tak chuan aron bi ve ta kur mai le akal son to mo ati kha alo la kal son reng lo tlem chu a han tol hnung dewa a mel chu chiang takin a mu theita Vladimir hlaulu tuk chu chen na chang po a shelo bangkwa jang chana bi ngar ringot ramsalian le mel rapom mai chu chiang takin a mu theya amaya te chuan thi sen na kai khat vek aha te chu a seina zoom ma Vladimir chu aron en ve renga chu thil siam chu zuang thutin buk bang chu aron beng popa thinga siam mani se uluk vak lawa sakania wangin a ben na zon bang chu a chevek lo chawani Vladimir chuan abula ada reng silai chu ala loka chu ramsa chu akapa ramsa po chu ramlama chona tlan ngal nal akal son lai chiang takin huma se atha amwang thei to lawa ameng renga kwa chu abi ringot jingkhowar thleng po in chu thil chu alo le to lawa ahim to nia sha in Vladimir po chu a chhuak ve ngam ta a omzel dan tur chu angai to rawa ramsa hlau om dang an la om nai takin ti thuwa asilai chu pon lama voi khat a han ka puak le a han hoi kwal vel po in hlau om chu nai lovina sha le khu tu vur chu a han ena niak lian pui chu mu in zanaram sa hlau om niak kha ani nge ringa a ken niak a mu theita ka chuan engangram sa nge ani ti a she theita Siberian tiger lian le shol ani ti a she ngal Siberian tiger te hi sakelian chi an ni shima chuta po he sakei ber kher hi chu alian ber polani ome athil shia chwa ringot po chu a hlau om to te renglen ania ka han chui kwal chu abuk chu alo hel kwal ngat ti a she theya abuk hwal chuan nia ka lo om cheu mai amut thil hlan khan he sakei shol zet hian abuk alo hel kwal ngat ti na ni ma se makti dewaneya he sakei hian danglam big na anei Siberian tiger te hi mishing tan lau om vea ma se mishing an ve dun ngai lawa
Mase he sakei nuwa chang hi chuan Vladimir hi ave ti asia theya lo omina din mun der thong via mase thil pakhat che in ril ru allo ari ani rama chuan wa a wi bo zon cha chwaril ru a oma nungdama mole be sei omto cha lo mase a chintal sha du na chuan a khata a wi te pani shwai chuan a omna janga buk dang nai ber chu apana patling darkar khat kalvela la ani chu Ivan abu kani an thlen chuan kongka hankikin Ivan chuan aron hun saka a somlu hunpo nga boila vina lut ngal roka zanlama thil thleng zong chu Ivan hne na chuan a soi fai vek a zawaya kimchang taka soinu chuan Ivan chu a uizon puitur chuan a soma mase Ivan chuan thil ti chia angai lo tlom ngai chhuana chi ani lo tia sha chian em awangin alo nara Ivan chuan chu sakei chuan a zui char to don che chu wang chuan a hla thei ang bera tlan chhia tum jok ro I thina tura in barlu taring aniringot don ke chu kai nam hnoi ve do lo halo dia Ivan chu asom chuak thei don chuang lo tia sha chian awangin thinrim ngam che asi lo lung oi lo de chuan a chhuah san le ta ani thuipo an kalma chuan a uite chuan mu an nei ni ngei turani rang takin Vladimir kaina chang chuan an dal chhuaka Vladimir chuan adang man lo ti theya nei lo awang chuan a en top ringota a ui pakhat chu ram hnoya chuan a bau le ta du viau ma se a zong ngam lo le a kha sakei lian le hlo om zet kha a om hla don lo ti chu a she chianga anuna der thonga da chu angam bik lo hla om lampana a ui tlan liam na lam chu ril runa takina thlir ringot chumini ni leng chu thenom buk vela kalkwal chuan a hun mang liama a uizon pui tur chuan a som kwala tumala chuan an tlom ngai sak du si lo Ivan ang bok chuan lo omina zui ti hriain an pui du lawa ama po chu beidong mai turin an shil veka khwa a thim chan to tia chuan beidong takin a ui pakhat te nen chuan an buk lampanin an kirle hna a an thlen meu chuan khwa a thim cha hle to engma muchiang theilo ma se thil dik lawa om ti chu Vladimir chuan a she ngal theya ponlama a thleng silna siam chu alo chedar veka bina tura banga kwa asiam na lai zongkha alo rang noi mai boka hasiam takse na hnu ma po alo om vek abu ka chwasan lai kha chuan pakhat ti lau kha chu ala him veka akal bawhlanin engthile mo chuan abu khi alo swa sam nge ani ti chu a chiang hle abuk swa sam tu chu ala om hnai nge ringa abuk chunga chuan rang taka alu nga langai ti asia a ui chu kai dorin kongka zona han thlenga chuta chunglama chang chuan ui rumri chu asia man mo tak chuan a lut roka abung rodar noi kara chuan a ui bo to pakhat zok chu hliam na tak tuar hian a lo let reng maya aladam ve chok ani a ui duat em aladam chu alom em a rang tak chuan pan hnai na ko angal chunga ma se vanduai thak tak mai in hi thangani nili nuwa Vladimir azong tu te kha na buk chung dar nuai mai le thisen tam tak kha anwa mu ani kha yuri kha ani na shang kan soi to a khaba ka khan inspection tiger unit member haloni to china sakei be thiam ti la sha tiama olberome pona a han swaka sakei thom ring em mai an sha dual che khan an thom shat na lampan chuan an tlan ngala ma se thom chu zui to lovin puan theman mu chu an chui ta zoka Vladimir arwang atak sa them dar nei noi mai chu an chui thleng ta ani arwang sira chuan alubung chu an hmu boka avunte chu alo hik dei doi mai bok arwang an hanin chuan he Siberian tiger hian Vladimir hi phubalak adu awang chawin abeiti an shethiama aram china atlata wangle asangal tha aruk shen wangte poka ani mai theya mase arwanga chang chuan a eidu wanga be ani loti an shethe aka hliam ve boka wang khan sakei hi athin rim zwalanga ti chuan phubalak nan alaka khan rap thlak takena cheta ani yuri le achian te chuan he Siberian tiger hi zong hu in an ti hlum ve a
Vladimir lau po hi he sakei hian midang ti hlum alo nei to a sapel tu te an chit pha hle a an ti hlum tak nuwa hian an thopo veng sot nge ani ma se sake ti hlum awang hian yuri chu sakei dangin an bitum le ringpol an oma puithuna a thlak an ti ang deuh hi ani ramhlataka atlan bote ni lo chuan sakei laka anuna la chan ve tur thu rual uzok te hnen atangin ala dong zeu thin ani ole hei po hi ashang do ne mokatia ngai thlangma salavin ka translate vele ringota alo shang le lutuk silawa katilak lo to boxia katitlang to pani mase shang lo mase ka ngai nom ti zong tak thawania ram sahlo omne na in beina lampang hi ngai nom in ti zong ani ve em hin lo soidonia ole tunjumata jang khati zong kha ani le ri phota atop thlengamin lo ngai thlak sakawangin kalom emema ka video te ingai na zong ania ka channel hi la subscribe lo ani chang khongai takimin lo subscribe sakbe donia